Thuruk, 99, Bung hnihna, Ziaktu, Florial Dansangi. Ka nu hi a chhuak tawh em ni? Zing chawi laiin ka ti sep. A chhuak deuh chiah, rawn thawh hma thlah ve tur che nia, ka u in a ti niah niah. Ka thlah leh thlah lo a hre dawn chuang lo, ka tho peih lo alawm. Ka nu hi Saint Anthony College Shillong-ah lecturer niin kum tam tak chhung a lo thawk ve tawh a, naupan lai atanga min awmpuitu ni lo na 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 chu nufa ni siin kan inpawh viau lo. Ka nu aiin kan thenawm nu ho nen hian kan inpawh tha zawk ang tih tur a ni hial. Ka pa boral hnuah ka u hi min enkawltu ber a ni a, ka nu awm leh awm loh ka tan chuan awmzia a awm lem lo. Ani pawhin min hmangaih tho mah se, mi nu leh fanu angin kan inpawh lo tih a hre ve thovin ka ring bawk. Nitin Francis a rawn lang reng na na chu zui pawh kan inzui tam. Kan college, Medical College lamah pawh ka bialpa emaw ti an tamin min chhaihfiam an tam viau ta bawk. Mak tak maiin Lalrinfela erawhin engmah sawi ta miah lo. Nge nia, thla khat dawn chu kan inbiak mang tak loh vang zawk. Engtik laiin nge kan inkar chuti taka zau ka hre lo va, engtianga siam that tur nge ka hre hek lo. Naupan tet atanga ka kawm, ka thianpa inla hrang ta tlat chuan min ti na a. Ka mipa duh ruk, vei leh hmangaih ruk lak atanga ngaihsakna ka dawng ta lo chuan min ti na tih ka hrethiam lo. Zawng zawng duh suh, U Cindy nen an inzui chhuak. Ka hawi sawn vat. Kum 15 hnua Lalrinfela tel lova ka pian cham ka lawmna hmasa ber a ni. Engmaw ka lo tih chuan, Hre lo ang khan awm kual vel suh, zantir lam atangin kawngka lam i melh i melh tawh. Lal nunpui tak hi chu aw, ka beng pawp dawn emaw ni? Ladies, eng thu ngain lo sawi a? Francis a rawn lutin min si chet a rawn thu thla chu ka lo tawlh sawn vat, midang music remin an lam hut hut bawk a. Engtik laiin ngei bem tluk tih ka lo zawt, nui awr awr a Mapuiin a tih chuan ka melh zui vak. A mit ko la san ang zawk zawk zui a. Medical student hi chu tlemin an nart tel deuh a, hrethiam mai em? A rawn tih leh chuan Francis-a chu a nui huk, ka lo nui ve hak hak tho. Lalnunpui, i bial patil te cute nen ka va hmu lo em? Hmaan a rawn ti. Ka nui chhuak ta hak, bialpa amah aia naupang a nei hian fiam reng mai a ni. I ninawm, khum Laizawlah te chuan pa ve lutuk a nia. A bula hma rawn thu chu a melh zui vak, ka lo nui kur kur thung. A sazu te reuh te, pen keuh keuh a che ve vual vual kha maw? a ti leh. Hmangaih a sual zia hi chu aw. Lalhmangaih, nang single, hmeichhe fawh lohna rei tawh lutuk, sex hman pawha huk a huk tur ang kha kan ni lo. I sazu te kha la hman thei em ni? Thinrim si, nuihza si a ti tan tan chu nui ve vur vur chungin, In ninawm a, zahmawh hi sawi reng chu, ka lo ti a. Francis-a awm ve reng bawk sia, kan thian ho min en dan a mak zo vang. Kan Frank-in kan infiamna a sang ve ang reng bawk si. Birthday girl zawk hi lawm huk tur chu ngaihzawng pakhat pawh la nei bawk si lo, a chi te hi a ṭiak thei meuh ang emaw? Hmangaih a zawt zawt chu za deuhin an la nui chhuak zui a. Lungngai suh u, fa ka nei hmasa ber lo ang tih tunge sawi thei? tia ka fiam zui chuan awih lo aniang, ner vak chungin an nui a za zual sauh, kei pawhin ka awih miah chuang lo. Saw, Lalrinfela te pahnih chuan rawn luh saw, kan nuih hak hak laiin Mapui hawina lam chu kan hawi vat. U Cindy nen inkai rial chungin kan lam an rawn pan ve bawk a. Happy birthday Sawmte! Rawn tiin a mi zenel awm sang mai, hmel pawi sawi lo tak mai nen U Cindy pawh a rawn nui leh sang tawh. A aw dam diai te hi mipa tan han hnar phal chi hi a ni lo reng reng. Ka lawm e. Birthday present pawh kan nei lo, i thianpa hian a sawi si lova, tiin Rinfela chu a melh ralh. Ka en ve vat tho. Lalrinfela erawhin a rawn thlen tir a min en bak hmun dang a la hawi vung vung thung. Keini birthday present pek te a mamawh tawh hleinem. Min en chuang miah lovin a hma beer chu banin a kheuh hawng zui a, a lem zui khawlh khawlh. Engvang hian nge a thinrim a, engvanga min haw thar ta riau nge a nih ka hrethiam lo a ni. Francis-a vang ti dawn ila, a duh lo mipa chu amah hian a hnar zel mai si a. Lalrinfela ka lo nghahhlelh ruk nen an rawn thlen chin erawh boruak dang an rawn keng lut ta emaw tih mai turin a tu amah chu kan nui ri hriat tur a awm ta meuh lo. Kan sira Lalrinfela te pahnih infawp leh tawn tawn thin leh Thutkhawmna lama kan thian thenkhat chat thla a, lam an la awm tih loh chu hmangaih leh pui pawh an ngawi ve ta run mai. Sawmte, a tlai tawh si a, ka haw mai dawn asin, Francis-an a rawn tih chuan ka harh deuh zuk. Rinfela te inchul leh duat vel chu ka lo thlir reng chu niin. I riak nghal dawn emaw ka tia, Lalrinfela'n a rawn ti sup. Francis-a chu ngai pawimawh lo tih hriat tak hian a thlek khum bak bawk a. Ka pawi ti miah lo, nui chunga chhangin a ding zui a. Ding ve vatin, I lo kal thei a, ka lawm lutuk a nia, tiin ka zui chhuak a. Midang pawh an chat thla zo chu a ni ber e. Min sawm ve a ka lawm zawk, tual kan thlen hnu chuan a rawn ti sup a. Ka lo nui liam mai. Ka lam hawi a rawn inher in, Sawmte, ka thusawi kha lo ngaihtuah la ka ti, tiin a rawn pen hnai chu ka lo tawlh hnung hrat thung. A thaw deuh halh. Francis, beiseina beidawn thlak pek che ka duh lo tih hriat kha, ka ti a. Ka vawi khat hnar na ni lo, ka thinlung hi hrethiam se ka ti. Inzawmna siam turin huaisenna ka nei lo a ni. Ka vawikhat ngaihzawng neihna tur a nih vang a ni hauh lo. Thinlungin mi nghah a neih miau chuan ka duh dan pawhin ka awm thei si lo a nih hi. Tunah chhanna min pe nghal suh ka tih che kha, tiin min rawn din hnaih leh a. Tawlhsawn ka tum leh chu ka kutah a rawn chelh zui vat. Mipa zawk na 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 chu kei aiin a lo che rang bawk nen ka eu dawrh hman chauh a ni. Min hnaih leh zual sela ka tlu ngeiin ka ring. Friend ka ti hman chauh a, che suh, Rinfela'n min en a nia a tih chuan ka ding khawng nghal awt. En suh, a hnung lama thlek ka tum rual a ti leh supin a lu chu ka lamah a rawn hnai a. Francis, eng thil ngei tih? Ka zam vang a ni lo, hetiang tak hian tu mipa mah ka la hnaih ngai lo avangin ka chi ai chhe lek lek der zawk. A chil lem ri khawlh chu chiang takin ka hre thei. Hnai taka indinchilh kan nih vang nge? A thaw chhuak khur ve lek lek chu chiang takin ka hre bawk. Ka ban rek a hmerna chu ti nghet zual savin, Sawmte, ka tan chauh ni lo, i tan pawh hun min pe rawh, zawi tak hian a ti leh a. Thaw deuh hawkin, Hun kan mamawh ve ve alawm, tih zawm a inla hrangin min vawnna chu a thlah a. Ka chhip a tawk zauhin, In ka thlen hunah ka rawn text ang che, nui chunga tiin a pen sawn zui zat. Ka thaw chhuak nghal hak. Ka nui erawh a za ve der lo. A thusawi, I tan pawh hun min pe rawh, a tih chu ka beng mai ni lo. Ka thinlung chhungah hian an rawn ri nawn tluk tluk ni maiin ka hria. Vawi tam ka tum ve thin chuan ka hria. Kum sarih tal tawp a rukin hmangaih ka nei a, kum sarih chhung Rinfela laka ka rilru put hmang hi engtin nge ka kalsan thei ang le? A kiss sem, ka phu nasa lutuk. Thaw kawkin, Min ti phu alawm, tih leh en pawh en chiang mang lo chuan kal pelh ka tum a. Malsawmkim, min pawt let nawk. Lalrinfel, min thlah teh, ka ti let hlar. Min thlah tum lo tih hriat lutuk a min rawn din hnaih chuan ka melh chho deuh hrawk a. Min kiss han tur a nei hleinem, pangngai tak chuan ka ti chhuak leh hnuhnawh. Tawngkam nem leh pangngai ka chhang chu a lawm chiah lo nge ka hre lo. Ka inrin hma hauh a min pu nawlh chuan, Che hlek suh, Malsawmkim, tih leh min pen sawn pui nghal pawk pawk. Mizo nula lian ve tak ka ni chung pawhin he mihring palian tak hi chu ka hneh lo nasa mai. A kam nam thisen lum phei chu a chak tulh tulh emaw tih mai tur a ni leh nghal. Min dah thla rawh, Lalrinfel! Ka av a, ka chum a, ka sik bawk. A ke pen vawi khat pawh bahlah lo hrim hrim. An in kawngkhar hawng rawk rawkin an sofa lamah chuan min pu lut a, sofa chunga min theh thla awk chu ka hnang lek lek zawk. Lalrinfel, i rui a nia. Min rawn pan hnai chhur chhur chu hlauhna in min tuam tan. A mitmeng sen rum a thikna, thinrimna chu ni dang chu sawi loh, ka vawi khat hmuhna tak tak a ni. A fawp chem. Fawp lo ka tih kha, min fawp. A na. Sofa ah min kawih mut nawk rualin ka chungah a rawn lawn zui zat. Chutah zet zawng, hlauhna na men loin min tuam a, ka chiai mai bakah a mit a pawisak neih lohna chuan min ti che thei lo zual. Rin, Rinfel, ka aw chhuak pawh zawiin a khur lek lek. Kan in lama music ri pawh ka la hriain hma te zai ri pawh chiang takin ka hre bawk. Mahse ka lungphu rang ta dup dup leh vawt tih vanga khur ni si lova ka kawchhung khur der der chuan ka chunga mipa lian tak mai Mitmeng sen ram bak hi min ngaihtuah tir thei lo. Malsawm, ka sawi kha i hre tawh lo em ni? A kut innem khalh lohna lam chuan ka sam hmai zartu chu a hui kiang a, ka mur er erin ka hre bawk. Keimah chiin ka khawih thei che, chu thuneihna chu keimah chiin ka nei, tiin a rawn kun hniam a, ka thaw em pawh ka hre tawh lo. Zawite a thaw chhuakin Rinfel, i rui. Kan inchhirna tur engmah tih ka duh lo. A hnuai atang chuan zawi si, awlawi lek lekin ka ti chhuak sep sep a. Ka thusawi vanga nui chhuak nge a nih ka hre lo. Zauhawm tak, hul tak si hian a nui chhuak huk a. Ka rin loh lam daih a inla hrang vut a, ka ke lama thu thla nulin a nui ri hak. Hlauthawng suh, Awlsam leh fiah zet a ti duh lekin a hma sikret chu banin a tan zui a, a hip zui vang vang bawk. Nichin maia ka hlauhna, ka kaw chhunga hlawm lian tak kha vawm bo ang hmak an ni. Let leh tawh rawh, an lo zawng ang che, min rawn ti a, ka lo en ran thung. Tunah he hmun hi ka chhuahsan a nih chuan ka dam chhungin ka inchhir dawn tih leh Ka duh dan ka ti hlawhtling a nih pawhin dam chhunga inchhirna tur tho a ni tih ka hria a. Mahse, kum tam tak chhung ka lo khung beh tawh leh ka chak thin tih hlawhtlin ngei ka duh thin kha tlema beer ka lo in ve deuhna leh Lalrinfela mitmenga min mamawhna ni awm tak ka hmuhna chuan huaisenna min pe a, ka thut hnaih sur bawk. Min rawn en deuh kawk a, re rawh a ni lo, a nui leh a. Malsawm, hmeichhia angin ka en lo che. Engin nge min nawr ka hre ta lo, ka fawp a nih chu. Ni e, kei hian ka mipa duh ruk, ka thian tha ber a ni bawk ka fawp a ni. Rei lo te chhung chu che lovin a awm a, ka dar tawn tawn a chelhin, Malsawm, tiin a thaw chhuak hawk, a chil a lem khalh a. I thil tih hi hria em? A tih chuan ka thaw chhuak ham ham. Ka lungphu dep dep chuan, Hria e, ka hre chiang mah mah, tih thu a rik pui laiin ka lei erawh phuar be ang tlat a ni thung si. Chhang lova hnaih zuala ka fawh leh takah chuan ka hmui si reng siin, Inchhir miah suh, a ti ri chu a ring miah lo. Chiang tak erawhin ka hre thung. Aih, ka inchhir dawn. Zanin ka thil tih hian kan pahnih inkar inthian thatna eng ang takin nge a nghawng dawn ka hre lo. Khua var anga min en dan a dangin hmeichhe pawi sawi lo, thianghlim anga ngaih leh hmuh thin kha ka ni tawh dawn lo tih leh tisa chakna avanga mipa laka inphelh ruak hmeichhia mai ka ni dawn a ni tih hre chungin vawi khat Vawi khat chauh ka mipa hmangaih, kum tam tak chhunga laka tanga thian thatna chauh ni lo duatna ka beisei thin kha zanin chauh dawn ka duh atin ni. Ka taksa am taka chu la fawp kualtu chu ka thiam ang tawk ka chhang let chung leh ka chhungril a inthiam lohna tawp tura min titu thusawi zawi te haider lui chung leh beka mittui luang nge ngei chungin ka tawp tir thei chuang si lo. Malsawm, i chhungah ka lut a nih chuan enge thleng dawn i hria tiraw? A thaw lak a rangin a aw a khur lek lek a, a sehchilh deuh rap rap bawk. Ka ka ah boruak ka leng bik chuang miah lo, ka dang a rovin ka lei a tawt tlat a, ka lu ka ti che nghat ringawt, tawngkamin ka chhang let thei tlat lo. Ni e, zanin hian ka duhthlanna ngeiin ka thianghlimna, hman atanga ka duhthusam, Rinfela lakah ngei hloh ka tum thin kha ka hlan a, mahse ka lo suangtuah thin dan erawh a inang lo deuh mai chauh a ni. Ka ti na lovang che, tiin ka hmuiah dim tein a rawn fawp a, rem taka min mut tirin a duh ang chuan min sawngbawl ta a. Ka chhunga mipatna chuan ka taksa chauh ni lo, ka thinlung na taka chhunin a nawr darh a, Ka nat hlau tak leh dim taka che zuituin thaw hlap hlap leh aw khur lek lek chunga ka hming a lam te chu mumang ang maiin ka hre ruai ruai bawk. Ka taksa sil leh vuak hrep ang maina kham thum chuan min ti harh a, ka taksa dang zawng zawng aia ka khel leh bawpna lutuk chuan loh theih lovin ka mit min men tir bawk. Ka men chhuah rualin ka ner zui nghal nawk, duh aiin ka na mah mah a ni. Mit la phak deuh chuap a meng kualin ka lu zawna ka thawmhnaw fel fai taka inthlep than mai ka hmuh rualin Nizana thil thleng chiang lutukin ka mitthla a rawn lang zut zut a, Lalrinfela hmel hmuh tur a awm tawh miah lo chung pawhin ka thil tih dik lo leh zahthlak tak avangin ka taksa ruak puan nem pan taka khuh hnuaiah ka thlan fim a bawl nghal ṭiam ṭiam thei nia. Muangchangin ka thu chhuak a. Ka sam hnawk tak mai chu ṭawn khawm nawk nawkin midang rawn luh hman hlau takin ka thawmhnaw chu banin ka inthawlh nghal sawk sawk bawk. Ka mutna sofa chu ka en a, thisen nge mawni val kulh chu ka hre lo. An sofa cover sen duk a nih avangin a lang lo bawk nen a nih loh ka beisei ringawt a. Ka rin ang ngeiin ka inhak fel rual deuh thawiin Lalrinfela nu leh pa an rawn lut zui zat bawk. Zingkara min hmu chu mak pawh an ti hran lo. Ka vawikhat riah na ni miau lo va. E khai, Sawmte, nangmah em ni in lo nghak leh ni? Rinfela nu, nu Arpi'n a rawn ti zui hliai. Min ngaihsak lem lovin choka a lut zui bawk a. Sawmte, awm lo la chuan kan inchhung thil hi chan amang kan nei nang le, an ru zo vek tawh ang chu. Nui huah huah chungin Paroan a rawn tih zawm a, za lo zet a lo nuih letin, Nizan ka birthday kan lawm a, engtin tin emaw ka rawn thleng a, ka ti niah niah ta ringawt a. Ka taksa na lutuk lah chu ka che tha thei der lo leh nghal. A ni tak e a, i piancham a nih kha mawle. Arpi, present kha kan lei a ni lawm ni, han pe tawh khai. Ka lam a rawn hawi a, ka han inbual ang e. A tih zawm zat. Ka lei alawm, i leh tel ve lo. An nupa an infiam thin ang bawkin nu Arpiin an pa a rawn fiam zui lang lang a. Ka lei anih hi aw Sawmte, kum 23 na piancham ka lawmpui a che, nui ker ker chunga min rawn pek pah chuan a rawn ti a, ka lo ban vat. An zin chhunga rinfela awm dan min zawh luam hnuah kan in lamah ka pheisan ve ta a. Kan inchhung ka luh rual erawhin ka ner nghal nawng thung. Ka thiante an la awm kim thap bakah Lalrinfela pawh lo thu ve run mai. E, lo thu rawh. Hei tawngtaina kan hmang dawn chiah a, Pu Marintea'n a lo ti sawk sawk. Pu Marintea hi tawng huat thu suah, tlema mipa ngai pha lo deuh kan ti ang kha nia. Mahse Pathian thusawi leh tawngtai a peiin kohhranah a inhmang em em bawk. Chutih rualin Pathian thu a sawi emaw, a tawngtai reng rengin tawp hun a hre thin lo va, a chang chuan lo Amen sak tawp te a ngai thin. Tunah pawh ka thiante ho hmel, nizan lam effect nen Pathian thu kham khawpin an lo ngaithla tawh tih hriat reng reng. A rei tawh lutuk, ka pen tawng reh thakin Pathian thu ka ngaithla, Lalnunpuiin a lo ti sur sur. Ka inhlan hmanin ka hria, Rinrinin a rawn ti ve sar sar bawk. Ka hma a Lalrinfela min en runna chu haider lui tlatin Mapuii bulah chuan ka thu thla a, A tawngtai rualin Amen ti ang che, ka sir atangin hmangaihan a rawn ti su su bawk. Kun chung chuan ka nui khur dar dar ta ringawt a. An ning hmel ringawt pawh chu nuih than a tham a ni. Anmahni chauh pawh ni lo, ka u te nupa pawh an inmelh hrek hrek tawh. Amen ti ang che. Ka hnung lam atangin mit chhin rualin Rinrinin min rawn kheuh zeuh chuan a rawn ti ve leh zauh bawk a, tum loh deuhin ka nui nghal ringawt bawk. Rin leh hriat lawk ang ngeiin a cham leh teuh a, vanglai nun hman that a tul zia a sawi chuan a zo dawn emaw tih laiin kan thian ho hming a rawn lam tel diat diat leh nghal a. Aw Lalpa, hei Lalrinfela pawh tleirawl sual kan tih mai ai bak bak a sualin a awm a. Aw Lalpa, keini fate, i chhiahhlawh chuan engmah tih theih kan nei lo. Lalpa, nangin han hlap mai teh. Uluk leh uar fahrana tih zawm leh chuan ka insum hman lo, ka nui phuh thawt. Midang pawh an rawn nui huk tho. Pu Marintea ber lah chu engmah thleng lo ang maiin a cham zui ang malh malh mai bawk si a. Tawngtai ti lo chuan mittui tla phung leh thawchham lek lekin kan nui dir tlawk tlawk hlawm ringawt. Mapui phei chu a hnang deuhin ka hre mah zawk. Lalpa, a tih leh rual chuan ring leng lawng hian. Amen! Rin nghetin nin hmel zet hian a rawn ti chhuak a, nui a kal laklawh bawk nen meng mai ta lo chuan ka nui dir tlawk tlawk a. A chhangchhiat theih hle mai, hman nuih za aw deuh hian a rawn ti chhuak ve dut dut bawk. Ka haw dawn asin. Mittui tla phunga ka nuih hnuah ka hawi chhuak a, Rinfela erawh a lo awm leh tawh lo. A chhuah lai ka hre miah lo zawk. Mate, hna ka kal dawn a nia, vawiin chu class i nei lo bawk a, i u lo awl deuh la, a nuam sam lo nen, a tih chuan ka bu nghat. Ka thiante ho pawh chu ka thlah diat diat hlawm a, an chhuah fel meuh chuan a reh nghal duak mai alawm. Nizan khaw ngei rih a, U Tetein min tih chuan en zawkin Rinfela teinah ka lo ti a. Cindy a rawn phei kha inriak ho tihna em ni? Ka hmun phiat tur chu ding meuhin U Tetei chu ka en a, Riak nang ka ti chhuak trawk. Ka mitthla nizana thil thleng a rawn lang leh zut zut a, U Cindy-in a hmu ang em tih zawhna ka lu umah a rawn lut zui zat bawk. Ka lu thing deuh sawkin, Hmu lo ang, hmu ni se. Ka ngaihtuahna duh lo zetin ka lu thingin, Ngaihtuah suh, ngaihtuah suh, tiin ka phun chhuak sep sep. Malsawm, tukverh hi hawng teh. Ka room thlang lam tukverh rawn inchum dat dat ri ah chuan ka thu chhuak zui a. Lalrinfel, heta tang hian rawn lut ziah suh, tukverh hawn pah chuan ka ti zui hlar bawk. Rawn zuang lut thavin, Midang tih har i duh em ni? Amah zawk chuan a la ti zawk zamah. Zanah ka room-ah rawn lut fo lo se an harh lo a ni mai. A hrim hrimin eng ti ti hian nge maw rawn lawn chhoh thin ni? A san tehlul nen hian bandage hi a awm tawh lo em ni? A rawn luh rualin khum bula pawh dawh chu a hai nghal rawk rawk. Khum a lawn a mu tha lehin, Zawng tha rawh, a awm ang. Ama awm lohna lam hawiin mit ka chhing zui leh nghal hmiah bawk. Ni dang chu ni se keiman ka pui ang a, a hliam ka tihfai sakin a hliam neih chhan ka zawt ngei ang. Mahse nizan maiah khatiang thil kha a thleng a, engtin nge engmah thleng lo ang maiin ka awm ve thei ang ni? Malsawm, ka phu nasa lutuk. Che suh, ka hnung lam atanga min rawn kuah hlun chuan a lamah min pawt hnai salh bawk a, ka che ngam tawh lo hrim hrim. Ka lungphu chu chawpchilh a phur ang dawt dawtin ka khur chhuak lo chauh bawk. Saw, sofa ah mu rawh. Ka dangte a awk lek lek chu le. Ka rilru leh thinlungah Malsawmkim, engmah danglam a awm lo. Thian angin i la en tur thu i inhrilh a ni lawm ni? Chutiang chuan awm ta che. Tih a rawn ri nawn tluk tluk tak nain ka taksa leh chezia erawhin ka ngaihtuahna leh duhdan a phatsan hmiah thung. A vawt alawm. A nui deuh ruh ruh tih ka hre thei. Bakah, mut duna pawina a awm chuang em ni? Nizana thil thleng a sawi na ni tih hriat tak hian a nui zui dat bawk a. A dul a nghawk deuh sawkin, Tho teh, tih leh keimah zawk chu ka thu chhuak hlawl. Thaw a tum lo tih hriat takin a kiu tuna lu tikangin nui thu hian min en ringawt leh nghal. Mahse zanin hian engvanga laka inphal ral nge ka nih ka hriattir a ngai a ni tih ka hria. Hriattir ngei pawh ka duh bawk. Tleirawl ah pawh ka ni tawh lo. Min hnar a nih leh min hnar a ni mai. Nizana thil thleng ka sawi ang, puitling alawm kan nih le ti hapin ka melh leh zawk. Ka zam nghal ringawt leh nghal a, ka sawi tak tak a nih chuan kan inthian thatna kum khuain ka ti chhe thei a ni tih ka hre ru reng bawk si. Rinfel, ka tawp dat, thaw ka la deuh kawk a, thaw chhuak ham hamin, Ih, englo, nizan kha, a chhan chu, ka, ka. Ka sawi dawn thin a, duh tih dawn hian ka lei hi a tawt zual tlat zelin ka hria. Chu chu alawm ka sawi tum, beer kan in a, kan thisen a lum a, puitling tih ang kan ti a ni mai. I hrethiam a tha, ka dang a awh nawk nawk lai a rawn tih chuan ka en haw ringawt. Ka sawi zawh hun te nghah ve tur a nia, mawl lian a nih hi. Engvanga khatiang a awm kha nge ka nih hriat i tum lo em ni? Ka tih chuan a rawn thu chhuak a, I inchhir loh tur thu i sawi a ni lawm ni? A mit a ti zim sulh, a kiai suk a, I inchhir leh si em ni? a ti leh a. Ka hriat miah lovin ka thawk ka lo chelh leh tawh. Chhir hauh lo, ka ti chhuak sep chuan nui a. Anih chuan thil ka zirtir ang che, tiin a mit ko a san ak. Ka lamah a rawn tawlh hnai a, ka tukhumah rawn chelhin a kut lehlama ka biang a dawm chuan, Mahse, keimah chiin he thil hi ka zirtir thei che ni tih hria ang che. A tawng zawnga thaw lum ham ham mai chuan ka tiril a ti za mer mer a, ka inseh ru leh nghal ngar bawk. Rinfel, ka lei hmawrah ka thusawi chu a ral raih mai. Dim te a ka hmui rawn fawpin ka hmui hnuai lama pet zauh a, a lei hmangin zawi muangin ka hmui a nawr kau va, Ka tukhum a chelhna ti nghet salin duhthawh taka min fawp zui chuan ka thlan fim a rawn bawl ṭiam ṭiam. Chhan erawh ka chhang let lo. Mahse nizan aiin zanin hian ka taksa inthlak danglam dan ka hre chiang a, ka kaw chhungah a pheng phelep an thlawk mur mur emaw tih mai turin ka kaw chhung ka thisen kal lai thleng chuan a danglam a ni tih ka hre thei a, hnar turin ka chak lo zual a ni tih ka beng awmna ka chian tlukin ka chiang bawk. Engkim mai chu a reh a, min fawhna ri leh kan lungphu ri dup dup bak ri dang hriat tur reng a awm lo. A thlum khan ka hre reng a, tih pain la hrangin a thaw chhuak hawk a. A kut zungpuia ka hmui hnawm chap mai rawn tuai fai chuan, Inzir ngai nasa a ni, a ti a. A mitmeng chu a phelh ve phang mai. Nge ni a, ka khur ru nasa lutuk hian min hmuh sual tir ka hre lo. Mu tawh rawh, zan dangah ka zirtir leh dawn che nia, tih leh khum atang chuan a chhuk zui nulh a, tukverh lam chak tak hian a pan zui leh pawk pawk bawk. A tlan chhia emaw tih mai turin a che rangin ka hria. Kei erawh chetna chang ka hriat loh mai bakah ka thil tih leh duhthlanna dik loh zia ka hre chhuak a, kan pahnih inkar diruk chauh ni thin, inthian thatna thianghlim tak kha ka ti chhia a. Inzawmna tenawm tak kan nei ta a ni tih ka hre chhuak uar uar bawk. Mate! Mate! Kawngkhar rawn hawng teh! Ka harh zawk. Room kawngkhar ri dawt dawt lam chu ka pan zui vat a. U Tete! Kawngkhar ka hawn rual rualin min rawn nek nghal rawk rawk. Chhuatah a tlu sawp a ni mah zawk. I u! I u! A taksa a khur hlawk hlawk a, a phone ken chu laksak a kuah bet vatin, Hello, ka ti zui zat. Sawmte, i pa zai rem a ka nia, tunah i ute station lamah in rawn phei dawn em ni? Enge thil awmzia? ka ti vat a, U Tetei khur nasa lutuk chu a khawng titiin ka hria. I u thi a hmu a nia, A tih rualin, Maw? ka ti chhuak that. U Tetei rawn khur zual dawt dawtah chuan phone chu dah rawk rawkin, U Tete, U Tete! A kaih niin ka hria, keimah pawh chu ka chiai titih. Hlo avangin ka tiril a khur ve lek lek bawk. Rinfela, Khawnge ka phone? U Tetei phone bawk chu ka la leh a, number ka theihnghilh ngai reng reng loh Lalrinfela number chu hmet lutin ka call nghal zat. U Tetei lah chu a biak theih loh, a khur dawt dawt bawk si. Rinfel, Rinfel, kan in kawtah car nen min lo nghak rawh, call a lak rualin ka ti nghal nawk nawk. Tunah maw? Kan inah rawn phei rawh, U Tetei hian nikhua hre tawh lo. Ka tap lek lek tawh, min chhanna pawh ka nghak hman lo. U Tetei chu ka sawi leh dawt dawt a, a taksa pawh khur tawh lo, a zawiin a zawi hnuang tawh zawk. Malsawm, mittui nen ka hawi chhuak a, Rinfela rawn thu hniam rawk rawkin, I tha em? Ka dar tawn tawnah min rawn chelh zui. Ka mittui a rawn hnam zui ve sawk. Ka u, U Tetei hi a bak ka sawi thei lo. Ka hria e, tih leh U Tetei pawm chuan ka vawn theih turin ka bulah a rawn ding hnai zui a, a kawr a pawt chuan ka tha neih zawng zawngin ka inbeng kang ve bawk. Tun hi chiaina hun a ni lo tih leh ka tha ringa ka din a ngai a ni tih ka inhrilh ru mawlh mawlh chung pawhin ka tha khur nasa lutuk chuan ka ke min pensawn tir mai thei lo leh nghal. Tikhan lo awm rawh. Mittui tling pamin Rinfela pensawn chu ka en hau ringawt. Rei pawh a ni lo. Rawn lut lehin zo taka min pawm zui nawlhin min pensawn pui nghal pawk pawk. Car kan luh rualin U Tetei phone ka hum tih reng reng ka inhre lo. A rawn ri zui chu phu dawrin ka rak that. Rinfela kan lam rawn hawiin a phun hluk a. Malsawm, min en deuh vung vung. Engmah zawh tlak ka ni bik lo tih a hria aniang. Hma lam enin a tlan chhuak zui a. Station lam in pan em? U Tetei phone ri chu tunge a nih pawh hre lovin ka la ringawt a, ka nu call lo niin. Nu, ka nu aw ka hriat rualin ka ti chhuak nghal truak, ka tap lo chauh tak tak tawh. Engti khawpa inhlat leh inngaina lo pawh ni ila, mang an tak tak chuan nu te bawk a ni kan lo mamawh ni. Mate, aw chhuakah chuan chanchin a hre tawh a ni tih a hriat theih. U Tetei ni khaw hre lovin a awm a, ka inhnit zui hlawp hlawp. In beng dai la, chiai suh, tunah Shillong atangin ka rawn chhuak dawn chia, i U Tetei lo enkawl ang che, chiai suh ka tih kha. Ka nu lu zo veh vawh lunglian bawk si chuan dam dap hian a rawn ti a, ka hnuk a ulh tulh tulh thung. Ka u boral thut chu sawi loh, a thi an hmu chu hlau va, rilru na chiai ve te ka ring rilru ve kha nia, ka ring sual chiang a ni. Civil kan luh rualin U Tetei emergency room ah an luhpui nghal a, ka sira thutna an dah kei erawh ka thu thla nghal hnawk thung. Sawmte, tho duh suh, Police station atangin ruang kan rawn zui a, Parema chuan a ti nghal zung zung. Ka u, ka hrawk a rawn na thar leh ka chil ka lem khalh a, postmortem turin an nawr lut chiah anih kha. Ka ding nghal awt. Ka u ruang chu keimahin ka hmu duh, ka ti thei. Pension ka tum chu Parema bakah Rinfela'n rang takin min lo chelh bet vat a. Inbengdai rawh, Sawmte. Dan a ni lo tih hriat kha. Parema chu ka en ngawt ngawt. Ni e, medical licence pawh ka la nei lo va, engtin nge autopsy room ka luh theih teh lul ang ni? Ka mittui a rawn hnam ṭhiam ṭhiam a, ka thawk lak ka sakin ka hrawk a na kham ut ut bawk. Rinfela ban hmer ngat ngat chung chuan engtin nge in va hmuh? Ka aw chu a chhuak ṭawk ṭawk. A hmai a tuai puat a. A bula constable leh police dang rawn ding zui chu melh zawkin thu chiang a la hriat loh. Mahse, sleeping pills hmangin a nunna la niin a lang. A tih chhuah hap hap chuan awih lo lutuk hian ka en ringawt a. Ka u in maw? Ka ti chhuak hawlh. Ka awih lo lutuk chu a rapthlak hial zawk ang. Ka lu ka thing nawk nawk. A theih loh. Mahni intihlum maw? Dik lo a awm a ni. Keimah ngeiin a ruang ka en duh. Keima'n autopsy tih ka duh. Rinfela min kuahna atanga tal chhuah tum chuan ka tal nawk nawk a. Malsawmkim, a ti that. Inbengdai rawh. Tunah chuan nangmai pawimawh ber i hrethiam em? A tira vin teh reng nen a tawp lam chu min thlem titih. A aw a dam zui dup thung. Mittui luang ngiai ngiai Rinfela en chho chuan, Enge kan ti ang? Engtin nge kan awm ang? Mittui tla zawih zawih chuan ka tap chhuak hawm hawm a. A lama min pawtin nghet taka min kuah bet chuan thu dik a lang chhuak em em ang, min ring rawh. Harsa tak hian a rawn ti chhuak ve bawk a. Enge thu dik chu ni ang? Ka u hian ama nunna chu a la ang maw? Mahni nunna la tur khawp a dawih zep a ni lo tih ka hria. Ka hming ka chian tluk zetin ka chiang a ni. Mi dawih zep a ni lo. Khawvel mihring ka hriat tawh zawngah a huaisen ber a. Dikna ngaina leh zai dawh tak a ni bawk. Mahse, eng thlichhia nge kan chungah a rawn thleng leh ta hi? Ka pawm lo, ka awih lo a ni. Engtikah mah ka awih dawn lo. Mahni nunna la tur khawp a mi mawl a ni lo. Chu chu mi zawng zawngin an hria. Rinfel, i awi em ni? Rap chung chuan ka ti chhuak ṭuau a. Thaw chhuak ham hamin ka tukhum a chelh bet a. Ka chhipa khabe nghat tlat chuan mahni nunna la duh tur khawpin a dawih zep hleinem. A rawn ti a, a aw chu a khur ve lek lek. Mahse, Lalrinfela ka hriat thin, ka mamawh hun apianga ka chelh thin, ka tana awm reng, ka himna ni thin kha ni tlat a. Ka chiai a, ka thinrim insum thei lo apianga min bengdaitu leh min thlamuan thintu awridam dup tel chu chiang takin ka hre bawk. Khati chin ka bung hnihna chu ni sela, Kar thar lamah kan inhmu leh theuh dawn nia.